Awle hei zanah chengkawl chhar kan tum a, heta hi nghah thim nan chang e rawng kan han bawl dawn a ni. Chhun lamah hei tui tlem te li pahnih khat kan han thlir kang a chhun chawhmeh tur hi te hi reng a nan umm mau thing a han fawm khawm vel a. Zanah chengkawl kan chhar dawn a ni. Zanin hian maw kan chhar hnem thei ang em? Tichuan hei tunah hian ah chhuna kan ei tur ah li kan han thlir kak a chengkawl tlem nen hei tlem a zawng chu kan han dah ve raih phawt a hei aw mei dum te hei hei phei chu a lian khawp mai ke zan ve tling lo deuh ang tling lo a ne vai hianin kg khat leh chanve vel tur ka ngai a hei chuan hmeh dawn a ni chuan zanah chengkawl kan chhar nghal dawn a ni aw tui dawn neng neng a nia hetah hian kala mi pali kan inzui a ni vawiin hian. Khua te lum a, lui lampangah chhun chaw fak pa an kal zeuh zeuh ngai a ni. Hei a lui dung hi en an en ila thenkhat hi chu tui hi la lian deuh mah mah a thliar kang te la har a, khu lamah khi lamah hnar lam an thliar kang a helamah hian ei kan siam dawn a ni. Pu Mapuia ei siam lai vel hi kan ti lang ang. Hei an silfai deuh dawn a ni. Ulawng ke nei tawh. Ulawng ke nei tawh te pawh an awm a ni. Tunah hian ulawng hi ke an nei tan tawh a ni ang. Ulawng ke nei hi chu kei chu ka duh ve lem lo a. Aw han thliar fel zung zung se nakinah kan han ti salai vel kan rawn ti lang a. A lei chakawk vel heng lai hian a awm a, ahh a siam pawlh tur a thang lutuk tur han tih rehna tur maw ti mai ang bakah chakawk hi tui hrim hrim a an la chho dawn a ni aw chakawk hi an mal mial kan thliak mial mial ang chakawk leh kat chat hi a inang a khawpui mite pawn. An hre hrang lo mai thei a, chakawk dik tak ka rawn ti lang dawn a ni. Kei pawh hian ka hre hrang vak lo a. Aw hei tiang hi chakawk, chakawk kan tih ang chi kha a ni aw hei ka chat engtia ka chat inhria emaw chu ka chat ang chi pawh khawm a kan awmna kan chawlhna lai hmunah hian chakawk hmun a lo awm hlauh mai a hei zana chengkawl kan chhar lai rawn tih lang kan tum anga mahse chengkawl chhar lai vel lui dung a kal hi keini kan fit tawh vak lo a vlog pah chu har thei khawp mai a hei tiang hi chakawk tui em em mai a ni. Chu chu ahh an chengkawl chhar lai te hi vlog theih hram kan han tum a kan phone hi water put a ni thin a thlauh palh kan hlau thin si a tuiah chuvang chuan duhthusam a vlog a har deuh mai thei tih te pawh kha lo hretlang ta ila maw tlawm e awle. Ngalai chakawk chuan la zo ta a, ah hei Regana pawh mau thei a sat hnem teng teng thingtlang awm nawm ve na a ni tiang hi. Tui loh pawn a tauh viau ang. Bahkhawr hmarcha ai eng Gino chi sawhthing purun var purun sen tel vek a ni aw hei heta in chakawk te kan a lian deuh hlek kha chu kan ei sen loh kan hlau a an han siam tel rih loh phawt dawn a eiha han hah viau mai la a nuam ve hrim hrim thin a ni. An hah viau mai la, midang hi chuan hah lo a, a ti la. Midang hi chuan hah vak lem lo a. I lang pha lo, i lang pha lo nge i sazu lang hlei nei em em le. I dum ka zinga a nei hi. A lian ah sawn tit mai la mapui. A lian ah hian maw tan maw. Aw kha a lian ah ha. Lo ka dah a. Ulawng hi ulawng hi a soup kan siam dawn a ulawng soup engtin tak tiang maw hei ulawng hi soup siam tur a ti mauh mai a. Hei ulawng te chu tah pawh hian thei ang chu. Chu khu ah a rawn chho maw ka ti. A siam dan hetiang a in mix up dan hi in thiam loh tan khan rawn ti lang zuai zuai dawn a ni. A mix dan hi a tir atanga fuh loh chuan a tui lo thin a maw. Tiang ang hianin sap ho chuanin hei wine hi an han telh deuh thin a mahse keini chu kan nei ve si lo wine han telh tur kan sorkarin hetiang vel chawhmeh han siamna wine telh tur te pawh hi a siam chhuak chho dawn niin kan hria an la telh zauh zauh ang chu. Kei chu sahbawn kan keng a khilai ah khian ka cheng lawk dawn a a lum lutuk a maw ka tui hleuh te pawh kan ti lang zuai zuai ang a teuh lo lutuk tui chhungah hi chuan hmelhriat ka ngah ania umm hei maipui an chhep dawn a an lo inchhuan chho deuh chung a lum lutuk a kei hi kan zingah hian tui thiam ber ka nia. Tui ka han cheng lawk ang. Alright, tunah hian dar li la ri lo hret a, khua kan nghak thim dawn a ni. Kan awmna kan han sawn a, a mawng lamah kan insawn a, chengkawl chhar kan tum dawn a ni aw. Chuanin chengkawl hi hei khua thim hma pawn an lang ve phek phek a, zanah hianin torch light ken nen hianin tluk palh hlauh awm nen hian vlog hi har duh khawp mai a maw kan vlog thei turah chuan han ngai ila chengkawl hei hei lung chung hi awm tan tawh a ni hei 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 kan chhar chhin ang aw heng lai te hi aw chengkawl hi kan chhar chhin ange hei hei tih hi an awm tan tawh a ni tihian zanah kan chhar chho dawn a ni aw lui lian ami a ni lem lova teirei teirei lui a ni hei teirei chengkawl a ni dawn a ni aw an chhar chho ang awle hei tunah hian Regala Aizawl chengkawl chhar thiam kan chah chhuah aw a rawn chhar khiau khiau mai le no engzah nge khawmaw han hui khawm tak tak teh se i chhar kha han ti lang zauh teh. Hei ti hian lungah hian an bet a maw lung kil velah hian aw tichuan hei tuna kan chharna lai vel tak hi chu suar a nia khu aw a la tam lo khitah a li deuh ah khi kan hmaah khian an chhar khiau khiau bawk a khi khi kan chhar khawmin a kinah kan ti lang ang a hei Aizawl chengkawl chhar thiam nei hian kan inzui deuh bik a rawn ti lang zel dawn a ni. Tia kan in lak chhawk zeuh zeuh a chhan chu a a lui dung hi lui te ania lung te nal a kalkawng hi har khawp mai a maw vlog in hmuh ve chak kan han ring si a ah chu chu an rawn ti zuai zuai dawn a ni a zawng zawng phei chuan kan rawn ti thei lo ang hei a kekawr an hlim chhing teng teng khawp a torch light battery awm loh chuan ka malpui hi light ah ka hmang mai ang a ti hei. A eng viau tur a ngai ang a malpui hi aw. Hei he kan chhar chho zel a a tam telh telh mai a hei lungah hianin hei in hmu em aw hei tihian hei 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 an bet par mai a ni hei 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 tunlai hi hei saw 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 te chu tunlai hian chengkawl sawl pawh hi no a la pai lo a la thau em em mai a chu chu. An lo pai hma ahh tan kan han la a ni maw a tut chengkawl aiin teirei chengkawl hi kei chu ka duh deuh hlek a a chhan chu enge tih chuan tut chengkawl hi a lian deuh hlek a chengkawl hi chu thil chu ka ngaina lo a lian hi ka ngaina vak lo a tut chengkawl lian hi teirei chengkawl hi ka ei ngam tawk ka ti dawn nge hei en ila hei an sin mawi tawk hei ah a lian pui pui chu ka ei hreh deuh a hei tiang ang hi an ni deuh mai a tiang hi ka ei duh tawk vel an nia a tut chengkawl chu tlem in an lian deuh a teirei chengkawl hi kei chu ka ngaina zawk tlat mai a bakah no an la pai lo thau tha em em mai khi kan hma lama khi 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 te khi light awm ve ve khi ah kan hma lama thiante pahnih min kal khalh a keini an chharna hnuah an kal a kan hmu vak lo zawk a. Kan man tha tur a ngai ang aw hei chengkawl chhar thin phai a kal kan chah chhuak bawk a lung a bet khawm hi mal te te in lak a tum a a man khawm muang ang tih chu ka hlau torch light hi seh kawl en a ngai a nia chengkawl chhar chuan a lian lian ka thlang alawm a lian lian a thlang maw hui pawp pawp rawh a lian kha chu nakinah kan lo dawn e a lian lian ka thlang alawm a ti nih chu aw phai a kal zawk hi a ni. A ti thei tur a ngai ang. A lui dung hi chengkawl chengkawl chhar hi kal chak a har a, a la thui ang reng a chuvang chuan ahh kan aw kelawng chuan a kal ngam lo chengkawl kan inrap at ang tih hlauhawm maw tiang khawp chu ni. Chengkawl hi rahna tur hmunah piang a lo awm mahse hralh sum tur tih kan ni lem lo a, tam tak chhar chu kan tum lem chuang lo aw. Awle kawng chan ve vel an thleng tawh a an chengkawl chhar kan en lawk ang khitah hnar lamah la kalna tur thui a hei a chi lo hei keimah ringawt a ka chhar ania tle suar suar mai hetah hei an man hnem bawk a. An fai sar nghal mai ni maw sil leh chuan hi an ngai vak lo. No 30 chu tling tawng em? Tling tawng tawh. Kawng chan ve vel a chhar kim vek thei loh lung pangah kal hrehawm khawpin an awm a ni. Amaherawh chu hralh sum te em em an lo bawk bak a chengkawl a lian lutuk lo maw hralh tur chuan kei chuanin hei bakah chengkawl sawl hi thenkhat in duh vak lo a kei chu chengkawl sawl hi nawn pai loh chuan ei a awlsam ka ti zawk a aw chuanin ka ngaina tho mai chengkawl bil han kher kual vel ai chuan maw hei tiang te a cheng sawng hi an nia tawk. Teng tawng khawp mai ka duh dan chiah a ni kei chu fai tha bawk a ah dum ten kai lei luai lo bawk a chuanin pahnih hian no 30 bawr vel turah chuan kan ngai chho deuh a hei kan han in hem deuh zuai ang hei kan chaw ei na ania kan kal lama kan chaw ei na kha hei hi kawng chan ve ve bawr vel chawlh a ni chhak lamah khian kan la chhar peih turah ngai la kawng a kham tawh khawp mai. Chutih rual chuan maw ah an chawl det anga khitah hmun remchang leh lung panga an lo bet fur mai lung hi kan han hai reng reng hian a lung pawh khawih tum ila chengkawl hian an lo block tlat mai a ni hei tunah pawh reng hian lunga kut tah tuma chengkawl hlir a nih khu zuk tham leh tiang kha a ni maw chengkawl hian puang ni berin ka hre mai a ah terei lui hi hausa khawp. Mai chengkawl ah chuan tunah rih chuan mahsela chengkawl sawl duh lem lo tang kha chuan chengkawl bial a vang thung a ni umm a pa an awm vak lo a pa hian indaih lo a ni a nu hi an tam a ni aw khu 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 tikhuan tikhuan a an zut a chengkawl vek a ni leh mai ang aw kha hei kha vawikhat hui hi dut no chan ve deuh tho a ni nghal zel mai a ni tikhuan. Umm bakah an bal lo a dum nena hai pawlh vak vak an lo thianghlim a ti khawp mai aw kan no kan kal leh mai thei a hei ah kan regana hi umm aw hei kan regana hi a fit deuh chu kan kal leh mai thei a chutih hunah chuan kan man zat predict dik dik kha lawmman kan siam mai thei a ni chengkawl no man zat. Tur lo ring dik kha aw. Le khi lamah hmun remchang a awm chuan kan rawn ti lang leng a chumi bak chu kan man sa te pawh kan rawn ti lang leh dawn a ni aw. Aw chengkawl no 50 pakua leh sangha hi kan buk chiah lova hei a len dan in dawtin an chhep a umm. A hmunah khan kan ei nual bawk a, an man tha thawk a te. Hei chhungpui nu pawh nui var var tawh mai hlawhtling ti deuh nia. Awi an pa nen melh deuh sak sak tawh mai. Ah ti zawng kha a ni e.